President. Donald Trump. A van thiam em em. Donald Trump kha i duh em? I duh maw? Kei chu ka duh lo a. Duh lo ve la. Ka duh. I duh maw? Ngati nge i duh chhan? Nang chu i duh lo ang. Kei chu ka duh. E i duh tlat maw? Ngati nge i duh chhan? Ka duh a. Donald Trump kha ngati nge i duh? Keidah a lo lo a. A lo lang vangin maw TV a lang vangin maw? Mahse ka duh lo. Kei a lo lo a. E Donald Duck nge i duh Donald Trump? Donald Trump. Donald Trump tho maw? Va mak em. Ama nge i duh Donald Trump? Donald Trump. Donald Trump i van duh em em. Donald Trump. Kan chhungkua ah nangmah chiah Donald Trump i duh. A pawi em? Au nei thin ang e Donald Trump i duh. Donald Trump. Oh. Ani le i um buang nge Donald Trump i duh. Donald Trump. Ah. Ani le Wai wai nge Donald Trump i duh? Donald Trump. A ngaihna a um lo, a poi lo. Donald Trump a bulah kal rawh aw. Donald Trump i duh viau mi? Okay. Poi lo. Poi. A poi lo. A poi. Eng cu maw poi? A poi. Eng cu? A poi. Donald Trump cu maw? A poi lo. A poi lo le tho maw? Aw. Kan lawm e aw. Aw. Donald Trump maw? Mm.